October ni somni pali sang ni somni panga zirtop ni ania bazar thlir tu te chibai ule US President Donald Trump chuan Israel in West Bank mun then khadan ramarin luan tumna chuna taka soi selin hetiangan ti ni chuan Israel chuan US tan puinan don thin zong zong an chan vekang ti asoi hethu hi President Trump hian October ni som panga khan Time magazine in an komna lo soi to ni in nimin khan Times of Israel chuan an tar langa nilai ni khan Israel Parliament chuan Israel in op make West Bank Israel ramarin lu ni theina tur bil chu an pomta ni he bil hi Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu le ka Israel Likud Party te chuan du lo ma se member za somni omna Knesset a chuan he bil ta na vote la masak bera bil du tu te lam hi somni panga somni palia chakin pomania he bil hi la soi ho le tur ni in dananga man thai ani ma in voi thum lai vote la kalangai donani President Trump an volok chunga Israel Parliament in vote thak voi khatna he bil an pom hian Israel politician zinga President Trump thu soi ngai poimo lem lawan omti chiang takin alantira US Vice President JD Vance point nimin khan Israel chu san main he bil pass ani hi atha ka ti thu le athina tirim hle ni in a soyani Trump hian Time magazine in an komna athleng lawang achan chu arab ram te hna ka lo soilok vekto thil ti thei ani lo tuna hian arab ho nen thatakin kan thok khowa arab ram te hna thleng lawang ti ka lo soi vekto a chu wangin a thleng tur ani lo he hi an tilui ani chuan Israel hian US tan puinan don zong zong an chan nge yang atia hemi ma po hian Trump hian thamasa khan Israel in West Bank kan hne chu ka phal lawang ti alo soi to bokani Time magazine in an komna Trump hian Israel e Saudi Arabia te chuan kumin kum to pa anin karan siam that mana be sei thu asaya Gaza le Iran a boinan neya tuna chuan hengan boina te hi om to lowani atia mase Saudi Arabia hian Palestinian state dinani ma chuan Israel ne nan inkar chu siam thatan tumlo thuan lo soi to a Israel poinan ramri a Palestinian state dinan phallo thuan soi chiang hle bokani soita kangin ni lai ni khan Knesset chuan bil pahnian pasa West Bank ka anop chin zong zong an ramarin lu le anop me kho puilian dangan ramarin lu na tur bil ania heng bil te hi eptulam durum pol tenan putlu le na taka normek zelani he bil hi Prime Minister Netanyahu le ka Israel Likud Party te chuan du lo ma se Likud Party member mai baka sarkaran thopui party te chuan adu lo lama vote thaka in vote thak lo an than zo ka wangin eptulamin hne na an changa an pastani Israel Parliament a hian tama thu soi le waw na ngai poimo lovin vote thak ni ri ma se he bil hian committee review baka Knesset vote thak voi thum lai lama sondona wangin atak taka pasa dananga manani lo arin omjok tho thawani Israel ram chua san tura Ben Gurion airport a online Vice President Vance chuan he bil chungchang hi soin atha ka ti thu a soi kan ti to kha West Bank hi Israel in an la tura ni lo chu kan policy ani zelang hemi chungchang a hian kan lom lo hle ani ati Israel to turi was Secretary of State Marco Rubio chuan Israel Parliament in West Bank nei hlen na tur bil an pass chu soi selin Israel le Hamas te inkara in rimna tura President Tamaro manla ti thuanop tu ni thei atia Knesset a vote mangin an pasa mase President John Hethil hi kan support theilo ti asoi chiang to ani atia in rimna tura ro manna ti chetu ni theya kan ngai atibok JD Vance ho chia Marco Rubio hian nimin khan Israel a thok lut vele ngalani Israel hian kumsang khazakwa somruk pasaria ni ruk in dau khan West Bank ki Jordan kuta tangina chu saka khata tang khan sipai da in an thu hnuai an lada chun zom zela Israel sarkar in thak chho zela po op chun zom zel ma se Israel ramarin lu tum nei ro na taka kalpui la ningai lova chuti lai chuan an op chinero an zau hret hreta mun tam tak chu Palestinian te ta na nei thei lovin an hum hal to ani kumsang ni somni pathum October tha Hamas so in Israel runin rap thak takin an chea hi Israel chuan na taka chang le tin Hamas te thu noya om Gaza chu na sa takin an sop chia West Bank nei hlen na konga po Israel ep tu party te chuan Netanyahu sarkar an nor na chhota zela hei mai hi ni lawin West Bank ka duty Israel sipai tele mi pui te chuan Palestinian telaka tharum an tho war sau boka UN chin chia danin kumsang ni somni pathum October tha tang khan West Bank a hian Palestinian sang khat ai tam tha an ni to ni President Trump hian Ukraine in dona top theina na Russia nor na turin
Russia ram oil company lian panhi Rosneft le Lukoil te hrekna thu apuanga atram ni nana president official lo nuwa tutrum hi taman Russia oil sumdon na hrek voi khatna ni kan hriat vek angin tram hian Ukraine in dona ti top tumin kong hrang ina beya tunhaya Russia president Vladimir Putin chu mai chana in biakna nei pui atuma a hlo cham nuwa Russia oil company te hrek an ni thu hi US chuan an puang ta ni US Treasury Secretary Scott Bessent chuan he hrek na hi puangin in thana ti topa hun to a inka hai nei thuai atul atia President Putin an he in dona tul lo tak ti topa du lo wangin Russia in dona khol nor kal tu ber Russia oil company lian berber panhi te chu US chuan a hrek ta a President Trump in dona ti top tuma malak na chan pui turin atula ni chon hei ai na jok po in kan che zelang kan tho pui te po he hrek na zul zuya mala ve turin kan be se ani ati Oval Office NATO Secretary General Mark Rutte and reporter ten komna President Trump hian Russia company te hrek an ni thu hi asoya Putin nen Budapest khopuya in biakna nayan tum thula ni thu apuang chiang boka in biakna nei lero an la tum zelang ti asoya ni UK chon karmasa khan Rosneft le Lukoil te hi an hrek thu an puanga European Union point Rosneft hi Russia ram ta ni wangin an hrek thu an puanga Lukoil le romi malta ni wang le Hungary le Slovakia ten oil an leina lian berani wangin an hrek lo thungani nilai ni khan Wall Street Journal chuan Ukraine in British bomb mit nei Storm Shadow cruise missile an man an khap sakna chu US in an hlip ni in an reporta hi President Trump chuan thudik lo ani thu asoya fake news ani ti soin US chuan heng missile te chungchang hiang ei ven lo shrim khoi tanga nei nge ti te Ukraine in engtin ngan man ti te po kan hriat pui lova kan ngai ven tur po ni lo ati ani Rosneft le Lukoil hi Russia oil sumdon na konga company poimo takan nia engang takin nge US rek na wangin Russia hian torang ti chu hunin ala hril dona US in Russia oil company rek na hi Europe ram te chuan I helovin an thlop ngala European Commission President Ursula von der Leyen chuan EU point Russia rek na thar puangin US nen Russia nor dun zel don ti asoyani US rek na thar chungchang a hian Russia Foreign Ministry thupuang tu Maria Zakharova chuan Ukraine in dona ti top tumna konga in biakna ti thon lop tu ani ngei don atia hetianga malak na hian ani lo zong in honga nei ngei dona in biakna po ti thon lop nge yang ko thangram te hrek na hi kan tuar thang to a engang point min hrek sela kan ram sum le pai le power lama kan mason na chol chuang lawang atia European Union in Russia gas lak lu khapna ta na sanction package som pakwanan puan po Zakharova chuan an mi hrek na hian an tu mangin min ti boy don lova atwar tu tur chuan mani thawani atibok Russia President Hlui tuna Security Council Deputy Chairman Nimek Dmitry Medvedev chuan US kan elpuyan nia an remna siam tu tong theizet mai hian Russia nena in dona kong puya zo mekani ativebok Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan US le EU in Russian frek na thar chu lo momati thule Ukraine in dona ti top na ta na thil poimo takani ti soin Russia hi in biakna do kan kil turin kan nor zelangai atibok hetila hian China chuan US in Russia oil company te hrek na chuan international law be chana nei lo ti in na soi sela China ram Foreign Ministry thupuang tu Guajia kun chuan UN Security Council thutuk na tel lawa hetianga in hrek na hi China chuan a doutlata hetianga in hrek na dan le hrai be chan ommi lo hian Ukraine boina chinfel na konga engma thlen lawang ati Pakistan sarkar chuan sakhuwa le politics kai kop political party Tehreek-e-Labbaik Pakistan TLP chu dan pona an hnola Punjab province tun thlatir lama tanga boina chuaka mo phur tulian bera an puwa hetianga dan pona an hnol hian sarkar sipai te chuan TLP te hi na zokin an beile theidon ani pontongin Dr. Barney Song Khan TLP te hian Gaza mi puite thlawang hauna kongzo an neya Lahore atanga kongzo in Islamabad US Embassy thlenga kongzo antuma US malakna Israel le Hamas in ka hai nei po andu lo thu an soya he in ka hai na hi Palestinian mi puite bumna ni antia Pakistan sarkar chuan TLP te hiram dang ne na tho ho na konga sarkar malakna do tu an ram chunga boina thlen tu ni in an soi ve thungani Pakistan sipai te chuan TLP worker te kongzo chu Lahore atanga ke em somruk vela hla murit ke adangin mi puite le sipai te chu innorin nunna chan po anom nuala sipai le police lama po sangkha zaruk chuangin hliaman tuarani
he thukal zela hian Punjab province a boina chuak zela Pakistan sarkar chuan TLP te chu zui zelin police le civil mi te beina hrang an in hnam hnoi chunjom zela wangte sarkar huatna thuan the dar zela wangte khotlang thil hlu chi hrang an ti chia da wangte le sa khothile in ngei lo na thlen zonga man la ka wangte in dan pon an hnol ti an soya Anti Terrorism Act noya TLP chu khapin an bank account chu khoi chet thei lovin an da saka sumhanga TLP tan puitu mi sangthum zariat vel te po an bank account an hreng boka hetianga dan pon om pol an ni ta ka wang hian Pakistan sarkar chuan TLP wo karte man na hian thok ngala Punjab province mi sanga zanga chuang an man khom to ani Pakistan sarkar chuan TLP te bungrua zong chu Punjab Awqaf Department ne na hlan vek tur ti in an puanga an party poster te banner te le advertisement zong chu lak bo vek tur an tia TLP ne na inzom mos le seminary somruk chuang te po khar vek tur an ti bokani hetianga ni mek lai hian Taliban pol dang Tehrik-e-Taliban Pakistan TTP te chon thu chuarum takan chua Pakistan Sipailal Field Marshal Asim Munir chu na takawin Punjab province Pakistan sipai te chu tha tura tir to lo turin an hriat tira an ngamani chon sipailal te chu indona tel turin an hriat tir TTP te hian Pakistan sipai an thatlai video engma zat ti chuakin Pakistan sipai te silai le mu te an lir theite an man saklai video te po an ti chuaka an video pakhata chuan TTP commander Kazim chuan Asim Munir mingsoin mi pai ni chuan minron ma chon ta che inu hnute hnetu ni ngai chuan minron bero khai atiani Kazim hi Pakistan thu nei tu te chuan an mi man do ni thule alumana cheng veibel che soman da thu an puang ani bazari lo thira wangin kan lo me